Le tun tumah hian khawvel hun tawpa chengte tana Pathianin a bik taka thuchah min pek. Bible in a vantirh 3 thuchah tia lo koh zirhona kan nei dawn a. Tichuan tun tumah hian chung vantirhkoh 3 thuchah te chu a mal te te a kan zir ho hma leh kan en hmain thuma hruai emaw a thlir lawkna ang emaw kan han sawi hmasa dawn a ni. Van boruaka Pathian thil siam te, ni leh thla leh arsia thil thleng tawh te, ten Pathian lehkhabu thianghlim ina khawvel hun tawp dawna thil thleng tur hrilawkna a lo sawi lawk te leh tunlai kan khawvela thil thleng mek ngun taka zirtute chuan tuna kan hun hman mek hi Bible in hun hnuhnung ber a tih kha kan thleng tak tak tawh a ni tih kan ring theuhin ka ring a ni. Chutih rual chuan Pathian ngaihsak lo te, Pathian lehkha thu ngun taka zir lo te chuan khawvel hun hi a pangaiin a la kal mup mup emaw an ti ngei dawn a ni. Bible hian khawvel tawp dan tur min lo hrilh a, he kan khawvel hi Indona tih tawp a ni dawn a ni tih Bible in a lo sawi a. Chu indona chu mihringte kut chhuak ral thuam hmanga inbeihna leh indona ni lovin Lal Isua Krista leh Setana indona, vana lo intan tawh, vana tihtlawm a awm tawh Setana, Kraws a tihtlawm a lo awm tawh a kha. He khawvel tawpah hian chatuan chatuan atan nuai chimit tih boral a nihna tur Lal Isua Krista leh Setana indona vawr tawp hmangin he khawvel hi a tawp dawn a ni tih Bible in min hrilh a. Chumi chanchin chu ropui tak leh fiah tak leh ngaihnawm takin thupuanah hian a lo inziak a ni. Thupuan hi Greek tawnga ziak ni mahsela, Hebrai Bible leh Hebrai lehkhathawn lehkha ziak dan kalphung zulzuia ziak a lo ni ve hi a mak em em mai a, chu chu mithiam ten chiastic structure tiin an ko thin a, chu mi awmzia chu Greek hawrawpa khai an tih English hawrawp leh kan Mizo hawrawpa X ang deuh Greek hawrawpa khai tia an ko X hawrawp pianphunga inziak a ni a, chumi awmzia chu a bul ber leh A bul leh a tawp atang khan thu kalphung in ang a rawn inrem chho zel a, a vawr tawp leh a hmawr bawhna kha a laiah a awm thin a ni. Chutiang chuan thupuan hi a lo inziak a, chuvang chuan thupuan hi bung 22 a then a lo ni ta. Amaherawhchu he thupuan bu Ina a vawr tawp leh a hmawr bawkna chu a laiah hian a lo awm a ni. Kan sawi tawh ang khan chu chu bung 11, bung 12, bung 13 te hi a ni a. Thupuan bung 12 ah hian Dragon, Satanan, Pathian Kohhran Thianghlim a tih duh dah chanchin leh khawvel tawp thlenga a bei dan tur a inziak a. Tin bung 13 kan en pawhin sakawlh a lo lang leh dawn a. Tih duh dan a hnuhnung ber hmangin Pathian fate a rawn bei leh dawn a ni tih bung 13 ah kan hmu a, sakawlh chhinchhiahna thlengin Pathianin min hrilh a ni. Tichuan, bung 14 kan han en zawm chiah chuan chu sakawlh Pathian Lal Isua Krista leh Setana indona vawr tawpa Setana a hman tur, a chet dan tur sakawlh Tih duhdahna leh bumna rapthlak tak mai lo thleng tur lak atanga Pathian fate kan lo in kan lo him theih nan Pathian thuchah hnuhnung ber, Pathian vaukhanna hnuhnung ber, Pathian warning hnuhnung ber chu thupuan bung 14 ah a lo lang ta a ni. Chu chu Vantirhku 3 thuchah tia koh a nia Bible in. Chumi chanchin chu tun tumah hian kan zir ho dawn a ni. Khawvel indopui pahnihna hun laia Europe-a tangrual sipaite hnehna an chan chhan kha engvang ber nge ni ang tih chungchangah ngaihdan leh rindan, hmuhdan chi hrang hrang a awm mai thei a. Amaherawhchu, mi tam takin tangrual sipaite hnehna an chan chhan pawimawh berte zinga sawi hmaih theih hauh loh thil thleng chu hei hi a ni an ti. England rama Buckinghamshire khua khawpuia Bletchley Park ah khan tangrual ram ah mithiam filawr thlankhawm ten Hitler-a Nazi sipai rual tena indona ah hma an lak zel dan tur Thuruk kha Enigma an tih khawl hmangin an inthawn thin a ni. Vanneithlak takin indopui pahnihna ah England ram a tel ve hma tawh khan Poland ramin chu German. Nazi sipai tena thuruk an inthawnna an hman khawl Enigma tia an koh khawl chu Poland ramin pakhat a lo nei ve hlauh mai a ni. Chu chu sangha zakua 34 kum July thla ni 25 ah England rama tangrual sorkar mithiam filawr thlankhawm te hnenah France leh England mithiam te kutah sorkar kutah Poland ram chuan a hlan ta a ni. Tichuan kan sawi tak ang khan chu Enigma khawl hmanga German sipai te ina thuruk an inthawn chu chuang thuruk thawn chhuah chu man chhuah tumin lo hriat ve theih tumin mithiam ten theih tawp chhuahin an bei ta a, an zir ta a. Chung zinga an mithiam filawr chu tuna screen a kan hmuh ang hian a hming Alan Turing an tih leh Gordon Welchman an tih te kha a thiam fal bik an ni. Theihtawp chhuah haw haw an zir ho mek laiin anni pahnih hian chu Enigma khawl hmang vek chuan Hitler-a sipai German Nazi sipai tena indona mual hmun hrang hranga awm darh ten hma an lak zel dan tur an thuruk an inthawn chhuah kha an man thei ta hlauh mai nih chu. Hitler-a sipai ten an thuruk inthawn chhuah kha a tam em em mai a, million 159 lai mai thuruk an inthawn a ni tih a ni. Chu chu tuna kan sawi tak ang khan Enigma khawl hmang vek chuan an lo hre thei ta hlauh mai a. Tichuan tangrual sipai hmun hrang hranga indona muala kal darh te hnenah chuan German sipai te thuruk an hmuh chhuah zawng zawng chu tangrual sipai te hnenah an hawn chhuak leh ta a. Chutiang chuan hma an lak dan tur te, an rawn beih chhunzawm zel dan tur kha an lo hriat lawk theih tak avang chuan tangrual sipai te khan hnehna an chang thei ta tih a ni. Chutiang ang chiah chuan unau duh tak te u kan khawvel tawp dawnah hian Setana hian bumna chi hrang hrangin ringtute a la rawn bei zel dawn a ni tih thupuan hian chiang takin min hrilh a. Chung chu hre lo a kan awm Pathianin a phal lo a, thupuan ah hian chung Setana thuruk zawng zawng a code kan tih ang chu German sipai ten Enigma khawl hmanga code thuruk an inthawn chhuah tangrual ram tena an lo hre chhuak an lo zir chhuak ang khan Setana thuruk a code zawng zawng chu thupuanah hian Pathianin min lo hriat tir lawk vek mai ni kan ni hlawh em em mai Lalpa Pathian hming fakin awm rawh se. Heng hi kan hriat loh chuan Satanan awlsam te a min bum theih dawn avangin min hmangaihtu kan Pathian chuan chung chu phal lovin Satana thuruk chu a code a thuruk chu thupuan hmang hian a lo min lo pho chhuah sak a. Chuvang chuan thupuan hi code breaker, Setana code breaker tia koh a lo ni hial a ni. Thupuan hi mi tam tak chuan thu harsa lutuk ziahna Zir pawh hriat thiam zawh lo tur khawpa thuruk leh thu harsa inziahna angin mi tam takin an ngai fo thin a, an zir peih lo phah hial thin em. Mahse chu chu a dik lo. Unau duh tak teh u, thupuan kan tih hi Greek tawngah chuan apocalypsis tih a ni a, chu apocalypsis tih awmzia chu khuhhawn tihna emaw a chhinhawn tihna emaw a ni. A bu hming reng atang hian thuruk a ni lo. Thu inhawng sa a ni, khuhhawn a ni, a chhinhawn a ni tihna a nih avangin he thupuana thu inziak te hi kan tan hriatthiam theih an ni e, Pathian tanpuina zara tih kan hriat kha a pawimawh em em mai a. Billy Graham-a pawhin a lo sawi ve a, a nu naupan laiin thupuan bu hi lo chhiar keuh keuh mai ni naupangte chuan, Billy Graham-a nu chuan chutianga Bible a chhiar mek, thupuan a chhiar mek chu a pastor, a kohhran lawina pastor khan a rawn hmu ta, Billy Graham-a nu hnenah chuan, E, engvang nge kha lehkhabu kha i chhiar? I chhiar zel chuan i aa mai ang, chhiar tawh suh tiin a rawn khap a ni a ti. Chutiang chu mi tam tak ngaihdan a ni a. Burma ram Kawlphaia Mizo khaw pakhatah pawh a kohhran hming chu sawi lo ila, pastor pakhat a awm a, tichuan chu khua atang chuan sawn chhuah tur lo ni ta a. Chu pastor chuan a kohhran member te hnenah thuchah hnuhnung a chah a, amah thlahna inkhawm a, a thuchah chu, Bible hi nitin lo chhiar thin ula, Nimahsela, Sabbath tih leh Sakawlh tih ziak in hmuh chuan lo chhiar kan zel rawh u tiin Pastor chuan member te chu thu a chah a ni awm e. Pastor thuchah ah chuan mak ve tak chu ni ti rawh u. Sabbath tih te, Sakawlh tih te hi kan chhiar kan zel dawn leh chuan Bible ah hian chhiar loh tur a tam hle dawn tihna a ni. Pathian lehkhabu thianghlim ah hian hun lo thleng tur sawi lawkna, hril lawkna kan tih ang chi hi Pathian lehkhabu thianghlima thuziak zawng zawng 30 deuh thaw hi hril lawkna a ni an ti tlat mai mithiam ten. Hrilhlawkna bu tih theih hial a nih chu kan Pathian lehkhabu thianghlim hi. Chutiang chu sakhaw dangah hian hmuh tur a awm ve lo. Sakhaw hrang hrang an rinna kaihhruaina bu lehkhabu, Bible kan tih ang chi an sakhua lehkhabu ah eng sakhua lehkhabu ah mah hrilhlawkna hi pakhat mah hmuh tur a awm ve lo. Chuan chutiang a nih laia kan Pathian lehkhabu thianghlima thuziak zawng zawng 30 deuh thaw hrilhlawkna lo niin hun lo kal leh tura thil lo thleng tur Pathianina a lo sawi lawk hi kan tan hian a ni hlawhthlak em em mai a. Chu tak mai chu unauteu Pathian Pathianna a ni a. Kan Pathian chauh hi Thil lo la thleng rih lo, lo hre lawk thei Pathian a nihna chu hri lawkna hmang hian en hmuh tir kan ni. Chuvang chuan thupuanah hian hri lawkna tam tak mai kan hmu a, thupuan hi kan zir lo a nih chuan chu Pathianin kan tana thu pawimawh tak tak mai, Kan tan beiseina Lalpana min dahsak te, tichuan Setana hun nununga Pathian fate a beih dan tur leh do dan tur thuruk zawng zawng min hai lansak a hi kan hre dawn lo a ni. Kan zir lo a nih chuan Pathianin mawh a nei tawh lo vang a, a zir peih lo te, ngaithla peih lo te ngeiin mawh an nei tawh dawn a ni. Tin thupuan hi Pathian thuhrilmi Mithiamte chuan chanchin tha pangana a ni tiin an ko hial a, a chhan chu Thuthlung Thar buain chanchin tha pali kan nei a, chung chu chanchin tha Matthai, chanchin tha Marka, chanchin tha Luka, chanchin tha Johana tih tein kan ko a ni. Thupuan pawh pawh hi chanchin tha a ni e an ti, a chhan chu thil dang ni lovin Lal Isua Krista Khang chanchin tha pali kan sawi te kha engvanga chanchin tha nge kan tih chuan Lal Isua Krista min tlanna chanchin, min chhandamtu Lal Isua Krista chanchin mawi tak mai ziahna a nih avanga chanchin tha tia ko kan ni a. Chutiang bawk chuan thupuan pawh hi Lal Isua Krista chanchin ziahna a ni tlat mai a. Chuvang chuan chanchin tha pangana tin an ko a, ko awm hial pawh a ni. Thupuanah hian thupuan bung khat atanga bung sawm, bung thum thleng Bung khat, bung hnih, bung thumah chauh hian chang 71 a awm a. Chu chang 71 chauh chhungah chuan Lal Isua Krista hming emaw, Isua Krista hming aiawh a hman pronoun kan tih ang chi hi emaw a vaia kan belh chuan vawi 140 chuang a lo inziak a ni. Unau duh tak teu, thupuan aia Lal Isua Krista chanchin ziah nasa zawk a ziahna bu kan Pathian lehkhabu ah hian a awm lo a ni. Pathian lehkhabu ah bu 66 kan nei a, heng zawng zawng te Lal Isua Krista min kawhhmuh tur a ziah vek a ni kan hria. Kan sawi fo ang Genesis hian Lal Isua Krista hi siamtu Pathian nihna hre turin min duh a. Exodus chuan Lal Isua Krista hi Sual sala min hruai chhuaktu angin min kawh hmuh a, Leviticus hian Isua hi kan puithiam leh dan tur min lo thlir lawk tir. Chutiang zel chuan Lal Isu Krista hi butin mai min kawh hmuh a ni. Chung zawng zawng zingah chuan Isua hming emaw, Isua hming aiawh hman tawngkam thupuan bu aia thupuan lehkhabu aia Tam zawk kan hmuhna Bible ah hian a awm lo a ni. Chuvang chuan thupuan hi Lal Isua Krista chanchin ziahna nih avangin chanchin tha tia koh hi a phu hliah hliah a. Chanchin tha pali te khan vana lo awm tawh Lal Isua Krista mihring a rawn chan dan te, kan tan chhandamna min thawhsak dan zawng zawng te leh thihna hneia a thawh leh a vana lawn chanchin thleng kha min record sak a. Thupuan ve thung chuan Lal Isua Krista vana lawn atangin enge a thawh vanah khian Kan tan puithiam leh chanchin te, vana kan tan rawngbawl chanchin te min hrilh a. Tin, a lo kal leh tur chanchin thutiam ropui tak mai te thupuanah hian kan hmu a nih chu. Chuvang Lal Isua Krista a pian atanga vana lawn thleng chanchin tha pali ten an ziak a, thupuan hian vana lawn atanga a lo kal leh thleng chanchin kohhran awm dan tur te, Satan hnathawh dan tur thuruk zawng zawng kha Isua Krista hian vana awm tawh hnuah Hmangaihna in he thupuan hi min rawn pe a ni. Chung kan hriat chu a pawimawh em em mai a ni. Thupuan hi kan sawi tawh angin mi tam tak chuan sakawlh chanchin ziahna maw an ti thin a. a dik lo a ni. Sakawlh chanchin chu inziak ve tak meuh mai. Amaherawh chu a tum ber a ni lo tih kha kan hriat a tul a, thupuan hian min kawhhmuh a tum ber chu Lal Isua Krista hi a ni zawk a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Thupuanah hian kan sawi tawngin a hmawr bawkna chu Sakawlh leh Isua Krista indona chanchin a hmawr bawk ni dawn kan ti tawh a, chu indonaah chuan Lal Isua Krista in hnehna a chan leh tur thu Bible in min hrilh a ti chuan Setana chu tih boral a ni tawh dawn a ni. Lal Isua Krista chu hnehna changtu a nih avangin thupuan chuan kohte, thlante, rinawmte pawhin a hnehna awm kohte, thlante, rinawmte pawhin an hneh ang a ti ve a ni. Chuvangin Lal Isua Kristana koh nang leh kei hi rinawm taka Lalpa kan din ngheh tlat chuan chu indona vawr tawp lo thleng turah chuan Krista zarah hnehna kan chang ve dawn a ni. Lal Isua Krista hming fakin awm rawh se. Isua chanchin mawi takin Bible in min hrilh a, thupuan hian min hrilh a, thupuan bung kha chang a chang ruk io chhiar teh ang u. Min hmangaih a, a thisen a, kan sual te lak ata min tlan chhuak a, khua leh tuia leh a Pathian leh a Pa lama puithiam a min siamtu hnenah a ni, ama hnen ngei a ropuina leh rorelna chu chatuanin awm rawh se. Amen tiin a lo ziak a. Tuna kan chhiar chhuah tak khan kan sual lakah min tlan a, khua leh tuiah leh a Pathian lama puithiam a min siamtu tiin Lal Isua Krista chu kan sualte min tlantu, min chhandamtu niin thupuan hian a bul te ah min lo kawh hmuh a ni. Kan sawi tawh angin thupuan hi sakawlh chanchin record na hmun a ni lo va, record na a ni lo a, Lal Isua Krista chanchin mawi tak inziahna a ni. Isua Krista hi thupuan hian hnehtu ropui takin thihna hnehtu ropui tak angin min kawhhmuh a. Chu chu thupuan bung khat chang 18 ah khan, Minunga chu ka ni, ka lo thi a, nimahsela ngai teh, kumkhua atan ka nung leh ta a ni. Thihna leh mitthi khawchahbi te chu ka nei bawk a, tiin. Thupuan bung bul berah Lalpa Isua Kristain Thihna leh mitthi khaw chahbi te ka nei a ni. Ka lo thi tawh a, tunah ka lo nung leh ta. Thihna leh mitthi khaw chahbi te chu ka nei a ni tiin a lo sawi a. Chu thu han hriat chu i tan leh ka tan hian a van thlamuan thlak em ti rawh u. Min tlantu Lalpa Isua Krista ngei kha a lo thi tawh a, mahse thihna chelhlen rual loin thlan atang a lo tho leh tawh a ni. Chuvang chuan amah ringtu zawng zawng thlana phum ral a awm tawh te pawh hi An nung leh dawn a ni. A kai tho leh dawn a ni. Mitthi kut chahbi te Lal Isua Krista'n a nei a ni tih han hriat hi a van thlamuan thlak em. Lal Isua Krista chanchin ropui tak chutiang chuan min lo kawh hmu a. Chutiang zel chuan Lal Isua Krista hi kan sawi tawh angin vanah tunah hian kan tan puithiam hna min thawhsak mek angin Thupuan hian min kawh hmuh bawk a, chu chu bung khatah vek chang 12 leh 13 ah khan hetiang hian kan hmu nih kha. Mi biakna aw chu hmuh tumin ka han leh hawi ta a. Tin ka han leh hawi chuan rangkachak khawnvar dahna pasarih ka hmu a. Khawnvar zingah chuan mi tu emaw mihring fa ang ke ler thlenga puan sin a awm a rangkachak kawng hrena inhreng ka hmu bawk a tiin hei hi tu dang ni lo Lal Isua Krista a ni a. Puithiam inthuamin lei biakbuka puithiam ten rawng an bawlna thin khawnvar pasarih ang te kha van biakbukah Johana hian a hmu a. Chu khawnvar pasarihna zinga zinga puithiam thuam inbela tei tei Lal Isua Krista kha vak vel Lal Isua Krista kha a hmu a ni. Chu chuan Isua Krista hi vanah khian kan tan puithiam hna a thawk a, lei puithiam ten Sual thupha chawi tura Pathian hmaa sual thupha chawi tura inthawi tura lo kal reng reng te, Pathian hmaah inthawina ran te lo buaipui sakin sual thupha an chawi sak thin ang khan tunah hian i tan leh ka tan Lal Isua Krista hi kan sual thupha chawina niin vanah khian puithiam hna puithiam hna min thawh sak mek a ni tih thupuan hian min hrilh a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvang chuan alawm chanchin Johana khan a lehkha thawt pakhat a bung hnih chang khatah khan, Ka unaute u, thil in tihsual loh nan heng hi in hnenah ka sawi a ni. Tu pawhin thil a tihsual chuan Pa hnena min sawisaktu Isua Krista mi fel kan nei a ni, a lo ti a ni. Hebrai Mungriatah pawh khan kan thusawite zingah chuan a pawimawh ber chu hei hi a ni, Chutiang puithiam lal ber vanah te khian, Ropui ber a ding lama han thu a, biakbuk tak tak, mihring sak ni lo, Lalpa sak zawk a rawng bawltu kan nei tih hi tiin min hrilh bawk a ni. Pathian leh Muthianghlim hian vanah Lal Isua Krista thihna hne tho leh vana lawn tawh chu. I ta leh ka tan sual thupa chawina niin, Lalpa ka ti sual a ni, min ngaidam rawh tia sual thupa Pathian a chawi apiang te tan tawngtai sakin kan tan kan sual thupa chawina niin Pa hmaah min sawipuitu angin thupuan hian min kawhhmuh a ni. Lal Isu Krista chanchin ziahna a va han ni chiang em ti rawh u. Tin chutiang zel chuan thupuan hian Lalpa Isu Krista chu ropui taka lo kal leh tur kan lal ang tiin min lo hrilh bawk a, chu chu bung 14 chang 14 i lo chhiar ang. Tin ka han en a, tin ngai teh chhum var ka hmu a, tin chhum chungah chuan mihring fapa ang hi rangkachak la lukhum khuma fava hriam takin a thu ka hmu bawk a tiin. Rangkachak la lukhum khum a, fapa hriam tak kengah chhum lehna lo kal angin Lal Isua Krista chu hmuh tir a ni a. Hei hian enge entir ni ang? Rangkachak la lukhum tih chuan Lal a nihna min lo kawh hmuh a, fava a tih chuan buh seng emaw rah seng emaw a fa atana rinawm taka lo awm reng te, mi thianghlim te rawn seng khawm turin thlana amah lo nghaktu zawng zawng te rawn kai tho tur leh Mi thianghlim atana rinawm taka awm nungdam a lo awm te vana sengkhawm tura Lal Isua Krista lo kal tur min kawhhmuh a ni. Bung 19 chang 11 hetiang hian a sawi bawk a, Van inhawng ka hmu a tin ngai teh, sakawr var leh a chunga chuang rinawm leh dik taka an tih chu ka hmu bawk a, ani chuan fel takin ro a rel a, mi a do thin tiin. Helai Lal Isua Krista chu sakawr var chunga chuangin van atanga lo kal kha Johana chuan a hmu ve leh ta a ni. Hmuh tirin a awm leh ta a, a hming chu rinawm leh dik taka a ni. Hei pawh i tu dang ni loin Lalpa Isua Krista tho a ni a, sakawr engvanga sakawr chuanga hmuh tir nge ni? Sakawr reng reng hi Bible hun lai khan indona hmanrua, indona atana an hman ber a ni a. Sakawr var, a var kher kher a chuan tir, Lal Isua Krista sakawr var kher kher a chuang a hmuh pawh hian awmzia a nei a ni. Rome hun lai te khan indona hnehna an lo chanin an sipai general an lal ber chu hnehtu a nih. Entir nan, sakawr var chungah chuan tirin khaw chhung an fanpui thin a, tichuan mipuiten ropui takin chawimawina an lo hlan thin a ni. Chumi zul zui chuan Lal Isu Krista pawh hi inlarna zawng an hmuh tir lo ni a, hnehna changtu sipai lal ber angin. Tin kan sawi tawh ang khan Sakawr chunga chuang hian indona a lo entir avangin Lalpa Isua Krista chu bung 14 ah a mi thianghlimte lam tura lo kal anga hmuhtir a nih ang khan hmuhtir a ni a, bung 19 ah ve thung erawh chuan indo turin a hmelma zawng zawng te tiboral tura lo kal lal ber hnehna chang sipai general angin thupuan bung 19 hian hmuhtir kan ni ve thung a ni. Khatiang khan unau deuh sawi tur tam tak a awm a. Thupuan thupuan hian Lal Isua Krista hi min kawhhmuh a tum ngar ngar a bik takin kan tan thi a tho leh lo kal leh tur, kan tan thi a tho leh kan tan puithiam a thawk mek min lam tura lo kal leh tur Pathian Fapa Beram no kan puithiam lal ber angin thupuan hian min kawhhmuh a ni. Thuthlung thar buah hian Lal Isua Krista sawi nan Beram no, Pathian Beram no, Beram no tiin Thuthlung Thar buah hian vawi 31 kan hmu a. Chu vawi 31 Isua sawi nana Beram no vawi 31 Thuthlung Thara kan hmuh zawng zawng zingah hian a vai deuh thawhin vawi 27 Thlawt thupuan bu hian kan hmu a ni. Thupuan bu pawl lamah erawh chuan vawi li chauh Isua hi beram no angin a sawi a ni. Chuvang unau duh tak deuh thupuan hi min ngun taka thinlung in ngaitlawm taka a zir chuan Lal Isua Krista a hmu dawn a ni. Amah tlantu Isua chu thupuanah hian i zir chhuak dawn a ni. Tih hi zaninah hian tun tumah hian thahnem ngai takin ka sawi duh a ni. Kan sawi tak ang khan thupuan hian Isua chu Beram no angin min hrilh a, bunga chang rukah khan Beram no talh tawh angin, bunga chang riatah khan chibai an buk Beram no angin, bunga chang 12ah chawimawi phu Beram no angin, bung ruk chang 16ah hnehna changtu Beram no angin, bung sarih chang 14ah. thisena min silfaitu Beram No angin, bung sarih chang sawmpasarihah min enkawltu Beram No tiin, bung sawmpahnih chang sawmpakhatah hnehna min petu Beram No tiin, bung sawmpali chang niah min hruaitu Beram No tiin, bung sawmpanga chang thumah Kan hnehna hla Beram No tiin bung 17 chang 14 ah indona hnehtu Beram No angin, bung 19 chang sarih ah mo neitu Beram No tiin, bung 21 chang 23 ah khawpui entu Beram No tiin, bung 22 chang khatah kan tui hal tirehtu Beram No tiin leh thupuan bung 22 chang thumah an chhia zawng zawng tiboraltu Beram No tiin thupuan hian Lal Isua Krista hi Beram No tiin vawi 27 thlawt mai min lo tarlan sak a ni. Chung zawng zawng atang chuan Lal Isua Krista thupuan hi Lal Isua Krista chanchin ziahna, chanchin tha pangana a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em mai ni. Sangkhat Zariah 65 kum April thla ni 15 a President Abraham Lincoln-a kahhlum a nih khan a ruang kha ama pianna leh seilenna khuaah vui tur a nih avangin an zawn ta an phur ta a. Tichuan khawt tinah mipui kawngpui a hleng lo khawpin President Abraham Lincoln-a ruang chu chibai an lo buk a. Mal chawimawina leh ropuina an lo hlan a, an lo hmuak vut vut a ni. Chutih lai chuan midum nu pakhat hian a fapa naupang te mai chu mipui pungkhawm ina ropui taka an lo chawimawi a, President Abraham Lincoln-a ruang chu hmuh ve a duh a, a hmu thei si lo a. Chuvang chuan a fapa naupang te chu chu midum nu chuan chawi kangin a darah a kokiah a kokiah a pu ta a. Hetiang hian a fapa hnenah chuan a sawi a, Bawihte, thlir rawh, thlir zui zel rawh, i tana thi a nih saw, tiin a sawi a. A sawi awmzia chu kan hriat thiam mai ka ring a, Lincoln-a zarah, President Abraham Lincoln-a zarah midum zawng zawng ten sal an nihna ata chhanchhuah an nih, mizalen An lo nih phah a ni. Chuvang chuan chu nu chuan Bawihte, thlir zui zel rawh i tana thi a nih saw tiin a fapa hnenah a lo sawi a ni. Chutiang ang bawk chuan unau duh tak teh u, thupuanah hian bung khat atanga a tawp thleng hian ngun tak kan zir a kan thlir zui zel chuan kan tlantu kan hmu dawn a ni. I aiawh leh ka aiawh thi Pathian beram no Lal Isua Krista min hmangaihna thupuanah hian kan zir chhuak thei dawn a ni. Thu hmasa lama kan sawi tawh ang khan mi tam takin thupuan hi thu har lutuk, hrilhfiah theih loh khawpa harsa thu inthup anga an ngai thin hi a dik lo kan tih tawh kha thupuan a ni a. Johana nena thupuan chhuah a niin Pa Pathianin Isua Krista hnenah, Isua'n Vantirhkoh hnenah, Vantirhkohin Johana hnenah, Johana'n a fa, nang leh kei atan min lo ziah chhuah sak a ni tih hi i hrethiam hram ang u tiin kan inngen mawlh mawlh a ni. Thupuan bungkhat chang thum i lo chhiar ang u. He hrilhlawkna bu thu chhiartu leh ngaithla a chhunga thuziak pawmtute chu an eng a thawl e. A hun chu hnai tawh si a tiin. Unau duh tak teh u thupuanah hian an eng a thawl e tih hi vawi sarih kan hmu a, vawi sarih chiah chiah a lo awm a, Pathian number kan tih thin kha thil famkim sawina a ni a, chu Pathian inah an eng a thawl e tia thupuana vawi sarih a lo ziah lantirah hian Thu in ang hi vawi hnih a lo ziak a, chu chu a hmasa berah leh a hnuhnung berah an eng a thawl e tih vawi sarih a ziah lantir zingah a hmasa ber hnuhnung ber a lo dah a ni. Chu chu thil dang ni loin tuna kan sawi tak chiah he Rilawna bu thu chhiartu leh ngaithla a chhunga thuziak pawmtute chuan eng a thawl e tiin he thuziak hi he eng thawlna thu hi vawi hnih a lo sawi bik a ni. Thupuan hi chhiartu Ngaithlatu, a chhunga thuziak pawmtu ten eng a thawl a ti a. Chumi awmzia chu chhiar mai hi a tawk lo a ni. Kan chhiar thei lo nih pawn a chhiar thei te chhiar a ngaihthlak mai kha a tawk chuang lo a, a chhunga thuziak hi kan pawm a ngai a nih chu. A pawmtu te mi eng thawl a ni dawn a ti a nih chu. Nang leh kei Pathian ina eng thawl a tih te zingah tel ve kan duh lo mi? Kei chu ka duh a ni. Chuvang chuan thu puan ina zir tura min duh, zir chhuak tura Pathianin min lo duh hi. zirin, taima taka inngaitlawm taka zirin a chhunga thuziak te pawm turin ka thinlung Lalpa hnenah ka hlan tawh a ni. Unau duh tak nang pawh Lalpa hmingin ka sawm duh che a, he thupuan bua inziak, thupuana inziak, hmangaihna avanga Pathian inhrilh lawkna vaukhana min lo pek te, kan tan chhandamna chanchin tha min puan chhuahsak te hi ngaihthah lo tur leh ngun taka chhiar a, ngun taka ngaithla a, a ziak tun tuma kan zir tur pawh hi lo pawm ngei turin Lalpa Isua hming ka ngen che a ni. Chutiang chuan Pathianin an eng a thawl e tih te zingah nang leh kei kan tel ve thei dawn a ni. Kan sawi ang khan an eng thawl tih tawngkam vawisawm eh vawi sarih kan hmu kan tih kha a pasarihna hetiang hian kan hmu leh a, bung 22 chang sarih ah. Ngaite ka lo kal thuai dawn e, he hrilhlawkna bu, hrilhlawkna thu pawm apiang an eng a thawl e a ti a. An eng a thawl e tih vawi sarih kan hmuh zingah a hmasa berah leh a tawp berah hian a bul tan nan leh a tawp kharna atan Pathian lehkhabu thianghlim hian thupuan hian he thupuana hrilhlawkna thu te hi pawm ngei ngei turin min lo ngen a ni, min duh a ni. Kan pawm chauhin mi eng thawl kan ni dawn a ni. Kan sawi tawh ang khan thupuanah hian entirna a hmang nasa em em mai a, Sap tawnga symbol tih an koh thin a hmang nasa em em mai a, chung te avang chuan mi tam takin hriatthiam theih loh thu har anga an ngaih phah thin a ni. Mahse, chung entirna symbol a hman te chu Pathian lehkhabu thianghlim chhunga mi vel thuthlung hlui bu mi te nasa taka la chhuakin a sawi a, chuvang chuan Bible chhung atang vek kan zir chuan heng hrilhlawkna hman te hi Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina zarah kan hrethiam thei a ni tih kha i pawm ang u tih kha ka sawi mawlh mawlh duh a ni. Chutih rual chuan thinlung Pathian laka hel tlat te, mahni duh dana Bible hrilhfiah tum te, luhlul chhuah a chapo taka Thlarau Thianghlim hma inphah hniam lo te erawh chuan an hrethiam dawn lo a ni. Chuvang chuan Zawlnei Daniel-a khan a lehkhabu hrilhlawkna pawh thupuan nena kal kawp tlat a nia Daniel-a bu hi bung 12 chang sawmah khan a fing apiangte chuan an hrethiam dawn a ni a ti. Pathianin mi fing a tih hi khawvela zirna leh thiamna mi fingte ni lovin a hmain ngaitlawm hrilh theih thu awi a thu ang zel Pathian thu nih phawt chuan ka pawm ang ka zawm ang tia inngaitlawm takah A hma in hla te kha Lalpan mifing a tih te chu a ni a, chuvangin Pathian ngaia mifing kan ni a, inngaitlawm taka ka ngaihdan leh ka duhdan anga Bible hrilhfiah tum lovin thupuan thu hmang hian Pathian enge ka hnenah hian sawi a duh tia inngaitlawm taka kan zir chuan Lalpan mifing a tih te zingah tel vein thupuan hi kan hrethiam thei a ni tih kha ka sawi mawlh mawlh duh a ni. Unauteu he van tiru pathum thuchah hi Ringtute zingah hian mi engzatin nge hria le? Kawllai han vak vel la, Pathian fate punkhawmna han kal la, van tiru pathum thuchah hi enge ni tih zawt la, mi engzatin nge chhang thei che rin? A ni lo veng le Pathian rawngbawltu, evangelist leh pastor, pulpit a thuril thin, mite zirtir thin te hian he van tiru pathum thuchah zirtir hi mi engzat nge awm le? Kalvari tlang kan tana tawrhna chanchin te, Bethlehem a tlawm taka lo pian chanchin te leh chhandam kan nih theih nana Krista thil tih sawi te hi a nuam a ni. Unaute u, nimahsela maw thil pawi tak mai chu he van tiru pathum thu chah Bible ina pawimawh em em min sawi min kawhhmuh hi khawvel Kristian te hian Kan ngaihsak tlat lo. Enge ni tih pawh kan hre lo. Ringtu Kohhran member te chu sawi lo. Rawngbawltu te ngei pawn he van tiru pathum thuchah hi enge nih pawh kan hre lo a. Rawngbawltu tam tak ten a sawi pawh kan sawi ngai lo a ni. Hei hi thil dang vang a ni thei lo ang. Setana bumna leh Setana hnathawh a ni tih hi a rinhlelh awm lo e unaute u. Engvang nge niang? He van tiru pathum thuchah hmang hian Pathianin Setana bumna lak atanga kan lo fihlim theih nan, Setana hnung kan zui loh nan, sakawlh hnung kan zui loh nana Pathian vokhanna hmangaihna thuchah ropui lutuk a ni a. Hei hi he thuchah, he van tiru pathum thuchah hi kan hriang tih hi hmelma hian a hlau zek zek dawn a ni tih hi a rinhlelh awm lo a ni. Chuvang tak chuan mi tam tak te hnenah thupuan ngaihsak lo turin van tiru pathum thuchah pawimawh tak mai hi ngaihthah turin. Hmelma hian hna a thawk a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Mahse tunah hian unaute u, nang leh kei chu mi vannei kan lo ni ta. Engvang maw? Mi tam tak tena an ngaihthah, thuriltute pawh an an sawi ngai lo. Pathian a ngaih pawimawh em em, hei van, he van tilo pathum thu chah hi kan lo hre ta. I lo hre ta tunah hian kan va ni hlawh em, Lalpa hming fakin awm rawh se. Thuriltu ropui tak pakhat chuan he van tilo pathum thu chah hi Chanchin tha zawna bung thum chang 16 ang bawk a pawimawh a ni a ti. Ka unau duh tak, chanchin tha pali tena min kawhhmuh Krista chanchin a thihna leh a tawrhna chanchin te sawi nuam kan tih ang bawkin thupuan pawh hi kan sawi a ngai a ni, kan hrilh a ngai a, kan zir a ngai a ni, a zir chhunga ziak te kan pawm a ngai a ni. Lal Isu Krista chanchin dang zawng zawng te ngai pawimawh Si a, he thupuana Isua thuchah hnuhnung ber, Pathian thuchah hnuhnung ber, a vau khan hnuhnung ber ngaihthah hi a pawi dawn lutuk a ni, unaute u. Chuvang chuan Pathian min hmangaihna te, kan tana tawrhna leh thihna zawng zawng kan ngai pawimawh ang bawkin, kan tan min thihsak tawh hnuah vana kan tan puithiamna min thawhsak mek chunga Lalpa Isua Krista'n min hmangaih avanga He van he thupuana min rawn kawhhmuh a thuchah hrilhawkna zawng zawng te hi ngaihthah thei kan ni lo, ngaihthah tur kan ni lo. Thupuana Pathian a hrilhawkna thu min pek zawng zawng ah hian he van te rupa thum thuchah aia pawimawh zawk a awm chuang lo a ni. Chuvang chuanin he thupuana Thupuan bung 14 a van ti lo pathum thu chah hi ngun taka kan zir a ngai a, kan hriat thiam a ngai a, kan pawm a ngai a ni tih kha thahnem ngai leh hmangaih neihin ka sawi mawlh mawlh duh a ni. Van ti lo pathum thu chah chu engtin nge kan hmuh? Thupuan bung 14 chang ruk atangin chang 11 i lo chhiar ang u. Lei a awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hna tlang aupui tura chatuana chanchin tha nei van ti lo dang vanlai zawna thlawk ka hmu a. Ani chuan a ring takin a rorel hun chu lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula, chawi mawi rawh u. Van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u. Chhiar zawm zel ang chang riatah van ti lo dang a pahnihna chuan Babulon khaw ropui, a mi ngaihchin vanga thil urna huaiin hnam zawng zawng intirtu chu a tlawm ta, a tlawm ta tiin a rawn zui a. Changkua vantirho danga pathumna chuan aw ring takin tu pawhin sakawr leh lem chibai bukin an changah emaw an kutah emaw chhinchhiahna an neih chuan chung mite ngei chuan Pathian thinurna huaiin a thinurna nova engmah pawlh lo a siam chuan in anga vantirho thianghlim te min hmuh leh Bram no min hmuhah chuan mei leh kata ngaihsakin an awm bawk ang. Tin chung mite ngaihsakna meikhu chu chatuanin a chho vanga sakawr leh lem chibai buktu te A hming chhinchhian a nei apiang te pawh chuan a chhun a zanin chawlh reng an nei lo ang tiin anni chu a rawn zui a tiin van tilo pathum thuchah chu thubuan bung 14 chang ruk atangin chang 11 ah chiang takin a lo ziak a ni. Chung tuna kan chhiar chhuah tak van tilo pathum thuchah Puan chhuahawm te kha a mal te te in kan zir chho dawn ka tih kha. Chuvangin he thuchah hi a inzawmin a series in sermon pali kan sawi chho dawn a ni a. Kim taka he thuma hruai thlir lawkna bakah hian chung vantiru pathum thuchah a mal te te kan sawi fiahna te pawh Ngaithla a, a series a, a pali a ngaithla vek turin Lalpa Isua Krista hmingin ka ngenin ka sawm duh cheu a ni. Tichuan tuna kan sawi mek kan chhiar chhuah tak chu van tiro pathum thuchah chu tute hnenah nge puan nih dawn tih kha Bible atang en ta ila. Tuna kan chhiar chhuah tak kha chang 11 thleng a ni a, kan chhiar zawm chiah chuan 12 ah a puang chhuak tute chu tute nge an nih tih kha a rawn sawi chho ta. Chang 14 atang kan chhiar chuan Ka han en a tin ngai te chhum var ka hmu a, tin chhum chungah chuan mihring fapa ang tak hi rangkachak la lukhum khum a fava hriam tak kenga thu ka hmu bawk a. Tin van tilo dang Pathian biakinn atangin a lo chhuak a, chhum chunga thu hnenah chuan aw ring takin, I fava kha phawrh la at rawh, ah a hun tawh si a, khu leibuh a ngui tawh khu. A ti a, chang 16 a, tichuan chhum chunga thu chuan a favah chu leiah a thlak a, lei buh chu a at ta a, tiin Lal Isua Krista chanchin sawi na a ni tih kan hrethiam mai in ka ring a. Lal Isua Krista favah keng nia Johanan a hmuh a chuan lei buh chu rawn at ta a ni a ti. Chu chu eng sawina nge ni ang buh at awmzia chu Bible atang vek ti hian en ila chanchin Ramathai bung 13 chang 34 ah khan hetiangin Isua tehkhin thu ah a sawi kan hmu a ni. Buh seng chu khawvel tawpna tur a ni tiin amah ngeiin Matthai bung 13 chang 39 a sawi a ni. Chuan unau duh tak teuh tuna kan chhiar chhuah tak thupuan bung 14 chang 16 atanga chang 14 atanga 16 a a sawi. Rangkachak la lukhum khum favah hriam tak kenga lei a buh rawn at tu Lal Isua Krista a ni a, chu buh at chu amah vengin khawvel tawmna a ni a lo tih avangin thupuan bung 14 chang 14 chang 16 khan khawvel tawp chanchin a sawi a ni. Chuti a nih chuan van te chu khawvel tawp chanchin ziah hma chiah khan van ti ro pathum thuchah chu khawvelah hnam tin tawng tin chitin mitin reng te hnena puan a lo ni a. Chuta tang chuan enge kan hriat theih kan tih chuan he van tirh pathum thuchah hi Lal Isua Krista lo kal hma te ah hnam tin chitin mitin tawng tin hnena puan tur chanchin tha chu a ni tih kha kan hrethiam thei ta a nih chu. Chuvang chuan kan sawi tawh ang khan he van tirh pathum thuchah hi khawvel tawp dawn Lal Isua Krista lo kal hma lawkah khawvel pumpui a puan chhuah tur chanchin tha a nih avangin nang leh kei Tun he khawvel hun hmawr, khawvel hun tawpa cheng tan ngei a Pathian in min pek a vaukhanna, a warning hnuhnung ber a ni tih kha hria in ngun thluk tak he thuchah hi zir chhunzawm zel turin ka insawm duh a ni. A chhunzawm zelin van tirhkoh pakhatna, pahnihna, pathumna thuchah kan sawi dawn kan tih kha Chu chu zir chhunzawm zel taima taka lo ngaithla a, lo zir chhunzawm zel turin Lalpa Isua Krista hmingin ka ngen mawlh mawlh cheu a ni. Kan tawpkharna atana kan sawi duh chu he van tiru pathum thuchah rawn puangtu, rawn autu nia sawi van tirhkoh a tih hi van tirhkoh tak tak sawina nge entirna hmanga a lo sawi nge tih kha en lawk ila thain ka hria a. Bung 14 chang ruk kan chhiar takah khan lei awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mit tinreng te hnena tlang aupui tura chatuana chanchin tha nei van tirhkoh dang vanlai zawla thlawk ka hmu a ti a nih kha. Helai Mizo tawnga van tirhkoh tia lehlin kan neih hi English Bible ah pawh angels tia dah a ni a. Chu chu Greek Bible ah chuan angelos tiin a inziak a ni. Chu angelos tih Greek tawngkam chu van tirhkoh sawi nan angel tih te, van tirhkoh sawi nan vawi tam tak hman nia a dik a ni. Chu Greek tawnga angelos tih chu angel angana kan lehlin chuan chanchin kengtu, chanchin puangtu, chanchin hriltu, messenger, tihna a ni bawk a ni. Chuvang chuan he angelos tih Greek tawngkam hi vantirhkoh tih angin a lehlin thei a, chutih rual chuan mihring chan Pathian chanchin tha kengtu, chanchin hriltu, chanchin tha puangtu te sawina pawh, sawi nan pawh a hman thei a ni, Bible hian a hmang a ni tih kha kan hriat tel. A tha em em mai a ni. Chu chu chanchin tha Mathaia bung 11 chang sawm kan chhiah chuan hetiang hian kan hmu a, Ente, ka tirhkoh i hma an ka tir a ni. Ani chuan i hmaah i kawng a siam ang tiin. Lal Isua Krista lo kal hma khan Johana lo kal hmasa a, Isua kawng kha Johanan a lo sial lawk tur thu helaiah hian Mathaia'n a lo sawi lang a ni. Helaia Mizo tawnga ka tirhkoh tia Baptistu Johana sawi nana ka tirhkoh tia a lo hman tirhkoh tih lai tak hi tuna kan sawi thubuan bung 14 a van tirhkoh sawina tho angelos tho tho kha a ni. Greek tawng a inang reng. Chuvang chuan kan sawi tawh ang khan angelos tih tawngkam hian van tirhkoh tak tak a kawk thei ang bawkin van tirhkoh tak tak ni lo mihring Pathianin a chanchin tha a puantir, chanchin tha hriltu, chanchin tha puangtu te sawina pawh, sawi nan pawh a hmang a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh a ni. Chumi hrereng chuan thupuan bung 14 chang 12 hi an chhiar ta ila. Vatiru pathum thuchah kha Chang 11 thleng kan chhiar a nih kha. Chumi chhunzawm chiahah chuan he thu hi kan hmu ta a ni. Mi thianghlim, Pathian thupek awitute leh Isua zui turin awmte tan hetah hian chhel a tul zia a lang a rawn ti ta chat mai a ni. Hei tak mai chang 12 hi a chunga chang ruk atanga chang 11 thleng kan chhiar van tiruk pathum thuchah puangtu te kha an ni tih kha chang 12 hian kan lo hrethiam thei ta a. Chuvai van tiruk pathum thuchah puangtu te chu mi thianghlim, Pathian thupek awitute leh Isua zui zurin awm te tiin a rawn sawi ta a ni. Chuvang he van tiruk pathum thuchah puangtu nia Bible ina a sawi van tirhkoh a tih hi van tirhkoh tak tak ni loin entirna angin Baptistu Johana sawi kan tih ang khan angelos a tih hian van tirhkoh tak tak ngial ngan ni lovin hun tawpa Lal Isua Krista lo kal hma te a Pathian warning nung ber puang chhuaktu tur Pathian fate mi thianghlim te sawina a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh a ni. Chuvangin he vanru pathum chu chai tun tumah kan zir dawn a, i lo hriatthiam hnuah chuan chu van tiro pathum thuchah chu a la hre ve lo te hnena puang chhuaktu tur mi thianghlim te zingah Lalpan a ko ve che ni tih kha i hriatthiam kan hriatthiam atan ka sawi duh bawk a ni. Tichuan thupuan bung 13 ah khan sakawlh chanchin kan hmu a, chang sarih ah khan hetiang hian a inziak a ni. Mi thianghlimte do leh a hneh phal a ni a, chi tinreng te, mi tinreng te, tawng tinreng te, hnam tinreng te chunga thuneihna a hnenah pek a ni bawk a, tiin. Sakawlh hian tuna kan chhiar tak ang khan chi tinreng, mi tinreng, tawng tinreng, hnam tinreng a rawn bei dawn a ni. Chuvang tak chuan unau duh tak teh u, he van tiraw pathum thuchah hi sakawlh buma kan awm loh nan, sakawlh chibai kan buk lohna turin Pathianin Lei a awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnena tlang au pui tur tiin a rawn sawi ta chat mai a ni. Chuvang chuan he chanchin van tiru pathum thuchah hi a pawimawh lutuk a ni tih hi thahnem ngai takin hmangin a nen ka sawi mawlh mawlh duh a ni. Tichuan kan chhiar tak Bung khat chang thum kha chhiar nawn leh in a tawp khar ka duh a. He hrilawkna bu thu chhiartu leh ngaithla a chhunga thu ziak pawmtute chu an eng a thawl e, a hun chu a hnai tawh si a tiin. He thupuana Pathianin hrilawkna min lo pek te, vaukhana min lo pek te hi ngun taka zir leh chhiar leh ngaithla a a chhunga thu ziak te i pawm theuh tiin ka insawm duh a ni. Pathian thuna sawi ang khan a hun chu a hnai tawh si a, a tih angin he hun tawp, Lal Isua Krista leh Setana indona vawr tawp lo thleng mai tur hi kan hnaih em em tawh avangin sakawlh bumna lakah, sakawlh bumna ah kan tluk loh nan, sakawlh hnung kan zui loh nan, Pathian inah he hrilhlawkna, vaukhanna, warning thuchah hnuhnung ber van tirhkoh pathum thuchah anga Lalpan min lo pek hi ngun takin i zir chhunzawm zel ang u tiin kan insawmin kan inngen duh a ni. Kan thusawi zawng zawng te Pathianin a hma ropui nan kan zat tan mal min sawmsak rawh se.